April ni somni pakhat sang ni somni paruk thole ni ani a bazar thir tu te chibai ule Iran chuan Supreme Leader Mojtaba Khamenei hliam tol chungchang an zeb zo talova Supreme Leader Khamenei chuan a ke a hliam atuar ti an soi chiang ta country atangin Iran Supreme Leader Thar Mojtaba Khamenei hi US le Israelin Iran an bom tir khan na takina in hliam ni in khothlang media te chuan an soya a thi le dam po chiang lo an tia hun engemaw chen an zeb tang hnuah nimin khan an soi chuak ta a Iran senior official pakhat Azim Ibrahim Paul chuan Khamenei hian a ke a hliam na vak lo nei thu a soi ta a soi dan chuan US le Israelin kumin February ni somni pariata missile ma Iran ka masak ber na khan hliam atuar ani heti la hian Ibrahim Paul chuan Supreme Leader hian hliam na takatuar ni anga soi chu dik lo ti sain heti anga thu vordar hi Iran ram hruai tu te inkara in lungrual lo na thlen tumna ni a Khamenei chungchang chiang lo taka soivel hi thudik lo vordar na konga malak na lian takani atibok country adangin February ni somni le pariat khani US chuan missile mangin Iran an kapa Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu thinga la afapa Mojtaba Khamenei chu Iran Supreme Leader thara ruat ani a mase Supreme Leader ani hnuah mipui hmuah ala in lan mi alova a chanchin tuman an hrelawani Supreme Leader ani anga thu cha te po Iran state media kaltlang vekin puan ani a khoya nge om hriat ani lova eng ang takana nge hliamani hriat ani lo US official te chuan Mojtaba hian hliam atuara a hna tho theilo wangin Iran Revolutionary Guards le sipai dang te chu Central Command nei lovin an kalmek ni in an soya US President Donald Trump po in Iran Supreme Leader thar hi a thi nge dam ti a hriat lo thu a lo sei to boka Iran ram hruai tu te hi an thi zo to an Supreme Leader po Supreme thei to lova a thi to afapa po a thi nge hliam na takatuar zok tuman a hne na tangin thupe kan dong ngai lo ani a lo ti to ni Karma Sakhan Reuters chuan Mojtaba Khamenei hian a ke le amhaya hliam na takatora wangin a in en kol mek ti an ta langani Supreme Leader Mojtaba Khamenei chanchin soitu thar lamber Azim Ibrahim Por hi Jihad al-Tabian headquarter sautu ni in nimin khan Iran ram khopui pakhat saru ta he thu hi asoya Khamenei chungchang ba ka hian Ibrahim Por chuan Iran ram thu nei tu te chuan in lungrol hle ti soin Iran le Hezbollah te chuan in dona hne na chang turin tho hong na thatakan nei ni in a soibok Ibrahim Por chuan in dona hmuna sipai te chet na ang bokin tunlaya chuan media in dona chu poimo ti soin Iran chuan mel maten thudik lo the darin an do meka hemi dole tur hian in soifiana beipui Jihad of Clarification an nei mek ti a soibokani nimin lama puan to angin US le Iran inkara in pu mo na le invona chi sang sang atam hle a Pakistan khopui Islamabad a in biak na nei tur chungchanga po engber nge thudik ti hria thar khopin thu a sai sa a US President Trump chuan ven himna thil wangin Vice President JD Vance chu Pakistan a kal thei don lo atia maseni zanlama thu thara chuan Vance hi Special Envoy Steve Witkoff le Advisor Jared Kushner ten an kal don ni in a soile ani New York Post le Fox News te chuan US palai te chuan Pakistan an thleng thuai don ti an ziaka chuti lai chuan Iran chuan Pakistan a palai tiran tum lo thu an soi zela heti lai hian Red Box Global India le Al Arabia te chuan nimin tlai khan Nur Khan Airbase a US thona tum ni in an soya achunga chuang te ero tu te nge an ni an soilova Al Arabia hian Rawalpindi US in do thona thlok lu live video an ti chuak bok New York Post in an komna President Trump chuan Iran palai te po in Islamabad an pan thu a soya tuna hian an pan meka zanina an thlengang atia min hmudu ani chuan hmuturin har satna ka nei lo mifing fel tak tak kan neya har satna om lovanga mase min hmudu tatani chuan ka hmu theiang atia karma sapo khan Trump hian Pakistan a inrem nan ziak ani chuan ama ngei po kalve mai thei ti alo sei to ani heti lai hian Iran chuan US ne na in peturin thutluk nan la siam lo ti an soi zela nimin jing khan kar tira press briefing an nei thin huna Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Baghai chuan US ne na in biak tho ni na nei turin thutluk nan la siam lo ti asoya a chan chu in ka hai chunga US che dan sang sang chuan an rin lo na ti zual ni na soibok Baghai chuan in ka hai tir phata tangin
US chuan in ka hai thuthlung an mau sam ngal ti asoya inbiak na boipui tu Pakistan official ten Lebanon chu in ka hai in rem naina huam ti an soi chungin US chuan a huam lo an ti phota chumi hnuah Strait of Hormuz le chevel chu an long sipai te mangin an dang chun zoma chu mai chu ni lovin Iran sumdong long ten bei boka an thu soi le an hmalak du dan hi in persan na sa hle ani atia Iran chuan tu ten mahun an tiam le hriat tirnan pek mang ni lovin an ram le hnamta na thaber turan hriat ang zelin thutluk nan siam to don ti asoi bok bagai chuan Iran chu in dona bultan tu an nilova mani invent na thok mai chawani ti in US le Israel in an kap le ani poin an sipai ten an chang let vele mayang atia US chuan in biak na an nei lain voi ni an bei to a chu wangin in biak na nei an duwa wangin US chu an ring thei to lo ti asoi bok bagai chuan Iran in dona ti top tuma bei tu ramdang om ma se Pakistan chu ti tak taka bei tu om chun nian hriat thu asoya Pakistan kaltlanga US in rot na thar point som panga an thon le Iran rot na point som an chan na chu Iran chuan an ngai to mek ti asoya Iran in rot na thar an nei anga soi chu do tani thu soin US chu an thil phut ti danglam thin an ni zok thu asoi boka US chuan pom theilo thil an phuta nasa takin norma se Iran chuan a din na so son don lo ti soin US le Israel hi kan ring ei lo atibok press briefing anaya hian bagai chuan February ni somni pariat ma khan Strait of Hormuz chu azalenin aral muanga har satna om lo ti in Hormuz Strait a har satna thleng mek a hian Iran mo pu lovin US le Israel chu mo pu turan ni thu asoi bokani bagai chuan uranium chungchang po soile in englai ma in uranium thitfim to sa chungchang chu in biak na Iran in an soilang lova in biak remna nei na chi ani lo atibok heti lai hian US President Trump chuan nimin khan Iran chu na taka vo le in ka hai top ma in remna nei man lo ani chuan Iran rama bom tam taka sur don ni in a soi PBS in an kom na naktuk ni lai nia in ka hai top huna thil om dan turan zo na chu Trump chuan changin Iran rama bom a sur don ani mai atia in biak na Iran palai ten tel don MT an zot le a ka hrelo Pakistan a kal tur chu an ni in biak na nei turin kan in rem lo an ti na a kan in rem ani ma se in biak na nei turin hmalak ani an ron kal don nge don lo ti chu kan hre thuayang an kal lo ani poina poilo atia a chian lo hmel khop mai naktuk April ni somni pahnih hi US le Iran in kara in ka hai nei mek top hun tur ani a ni zandar som pakhat thleng khan khovel news agency zinga Iran palai ten Pakistan an pan don le don lo ziak chiang theian la om lova ni zandar som pakhat khan Al Jazeera chuan US palai JD Vance a ho te chuan voin hian Pakistan an thleng don ti an ziaka heti lai hian Iran International chuan India ramani zandar som pakhat rik ma hret khan US a chawhmadar som pakhat keini tana ni zandar le chan ve khan US Vice President JD Vance motor chu White House a thleng chi ani in an tar lang bok engpo ni se naktuka inka hayan nei meka top to dona in biak na nei thuaya in rem vat du tu zok chu Iran ram hruai tu te ni lovin US President Trump ni na langa voina Pakistan khopui Islamabad anin bedon ti soi chian the ani lova anin bedon lo ti po soi the ani chuang lo President Trump hian vo chungin Iran hi in rem na siam pu ya tuma Iran hi landana chuan in dona wanga tur na zok ni ma se US le Israel ne nan boy na hi top thoi se ti lam ain an mani ham that na tur ngai to in dozel po chawzo kan ang ri khop mai engthil nge thleng don la hriat lova Pakistan chu in biak na thleng turina in buat sai zela kan hriat vek angin Pakistan hi US uite an ni na chena oma Iran in doma khan Pakistan sipailal Asim Munir le Prime Minister Shehbaz Sharif te chu Washington a anin jin chok sekani kha kan la hravek ome heti la hian report then khata chuan nimin khan Asim Munir chuan phone mangin President Trump hi abia US Navy ten Iran port an dan cha chu in biak tho ni na nei tura har sat na thlen tu berani thuwa hril ti ania Reuters chuan Pakistan official hnen atangan thudon anga soin hemi chungchang hi an tar langa Trump hian Asim Munir a thuron hi ngai tu atum thu a soi an ti boka heti lai vek hian White House correspondent chuan Pakistan sipailal Asim Munir hian president hena hian engma rot na thlen lo ati thung nimin khan Japan ram ma lam tuipui kama 7.4 magnitude na in lirang hinga
Japan Meteorological Agency JMA chuan tuifin riat phone tsunami fit somvel zeta sanga thleng thei ti in warning an ti chuak ngalani lirngin hun hi Japan rama nimin taidari le min somnga pathum kha ni a Japan ram hma lam Iwate Prefecture Pacific tuifin riat kama ani a KM Zatel Fial la Japan ram ko pui Tokyo a po lirngin hi an hriani JMA chuan tsunami hi Iwate Aomori le Hokkaido Prefecture te thleng thei ti an soya mipui te chu hmun sang le in sang a te tlan cheturin an hriat tira tsunami chu vai khat mai ni lo thleng theya chu wangin hriat tirna dang an ti chu le hma chuan mun hi ma omreng mai turin mipui te chu an hriat tirani bazari lo thira wangin kan lo me